Nu ina a tih hmasak ber chu a ril a rah a fa venhim a ni thin. Nute chu an fate tan chuan huaisen tak niin fate venhim chu an hna ber a ni thin bawk. Mahse he hmeichhia mipa pathum nu hian i rin phak bak a ti dawn. Nu leh fa inzawmna chu thihna in a ti tawp a, thil mak leh rapthlak a ni a tih loh theih loh. Kum sangkhat zakua sawmkua paruk nipui lai a ni a, Dallas, Texas bula Rowlett khawpui mipuite chu pawi khawihna awihawm loh khawp hial a rapthlak chuan a thawng a. Mipa naupang pahnih unau te chu rawng taka thah an ni. Thisen te chu tam tak a ni ringawt. Anmahni inah ngei an himna ber tur an inchhungah thah an ni. He case khawihtu zinga mi District Attorney Craig Davis chuan case rapthlak tak tak ka lo khawih ve tawh. Mahse, hetiang case hi chu A titu rilru tur hi ka hrethiam thei lo a ni, a ti a. Rowlett khua ti chi aitu chu chhungkua la naupang te hlawhtling tak, chhungkaw tha tak te chu suam a, thah an ni. An fate pahnih thah sak an ni a, rin a har hial, engvang nge ni ang mipa naupang mai an ni si a. Kum 20 an pel ve ve tawh a, an la naupang bawk a, Darren leh Darlie Routier te hi inhmangaih tak, Hlim taka hun hmang thin nupa hlawhtling leh mi aw em em an ni thin a. Darli hian engkim a nei a ni ber. Hausakna leh hlimna amah a inti nalh reng a, a hmel a hlim reng bawk. Anni nupa hian computer company an nei hlauh hi an va van nei em. An hlawhtlingin an hlawkpui hle a, an hausa a. An hausakna chen pawh nuam an ti hle. Darren hian a nupui hi a hmangaihin a duh ve hle a, mi zingah pawh a chhuang a bik takin a hnute to taka a siam nalh tir hi a chhuang bik hle. Mahse fa an nei ta a, Darli chu a nun dan rengin a nung thei tawh lo. Hmana a nun dan nalh tak, mi mit la tak, mite en leh an awh ang kha a ni thei tawh lo va, fa pathum a neih meuh chuan in a chhuahsan thei ta lo va. A nun a zim ta hle. A fapa Damon hi kum nga a ni a, Devon kum sarih mi a ni bawk a, infiam nuam an ti em em a, khawlaia len te nuam an ti a, thian kawm te naupang duhawm tak an ni. A fate pahnih hi kum nga leh kum sarih an ni a, naute pakhat mipa bawk an han neih belh leh phei hi chu Darli chu chhuak thei lo tawp a ni ta. A lawm hauh lo. Darren erawh pa tha tak a ni a, a fate pawh a hmangaih tak zet. A fate a ngaihtuah a, a ngaihven deuh lahin a nupui Darli hian a lo haw em em a, amah aia a fate ngaihvenah ngai zelin a fate pawh hi a thik a ni ber. Pawn lamah chuan Darli hi a hlim a, nu a ni chu a lawm a, chhungkaw hlim tak an ni. A chhungrilah erawh chuan a let thawk a ni zawk si. Chutah leh an nun chu a chhe zawngin a inher zel. A bikin Darli tan chuan thil pawi tak a ni. An sumdawnna An tluan em em na chu a tla chhe zel a ni ber mai. An nun dan thin nuam taka mi awh nia an khawsak thinna pawh chu a ral ve telh telh a. An pa Derek car a la chhe zui a, Darli car chu a ken a ngai a, inah naupangte nen an tawm tawp a ni ber mai. Hetih lai hun hi Darli tan chuan hun hrehawm tak a ni. Tuna a nun tha lo zawnga a danglam ta ah hian mawhpuh tur a zawng a, a zawng zel a a ngaihtuah a. A zawng hla hauh lo. An fa naupang ber a pian hnu hian postpartum depression a nei a. PPD hi thil serious em em mai a ni a. A lan dan hrang hrang leh thawh dan hrang hrang awmin nu ten fa an neih hnua depression hrehawm tak an neih hi a ni a. Rilru put hmang mak tak tak, huat mak tak tak an neih thin a, naute an neih thar enkawl vel pawh harsa an ti hial thin a, an naute nena pawh taka awm te kha harsa an ti thin a, nun hriawm leh beidawnna te in a tuam a, mood swing te an nei nasa thin a ni. Darli hian ngaihtuahna a nei a, ngaihtuahna dik lo pawi tak niin tuna depression a neih chhan hi chu a fate vangah a ngai. Darli hian chhuah zalen a tum a. Zalen a tum. A rilruah chuan kawng khat chiah a awm. A nun a suangtuah thin dan leh a lo nih tawh thin dan chu a keh sawm mek tih a hmu a. An nupa hian an neih chhun ang ang chuan an nun chu tla chhe lo ang maiin an la hmang ve hram hram a. Nu ber fa pathum nei hi a depress a ni. Ba an nei ve ta nual bawk nen chuan an nupa pawh an inhnialin an inhau ve ta reng mai. Darli hian an nun chhe mek hi a tuar zel a. Tlai khat erawh chu a puak keh ta. June ni ruk kum sangkhat zakua sawmkua paruk zing dar hnih a ni a. Darli chu a fa upa pahnih te bulah room ah a mu a, a fate pahnih chu chhuatah carpet ah an mu a, zan a tlai tawh an muhil ve ve. Pa ber chu an fa naute ber Drake awmpuiin room chung lamah a awm a, Darli chu a tho ta. Eng thil nge tih a tum? Choka ah a kal a, choka chemte lian ve tak mai chu a va la a, a rawn kir leh. A fate chhuat a mu te chu a en reng a, a u zawk Devin chu a vit ta mai. Darli hian a fa kum nga mi a fapa Devon lam chu a hawi leh ta. Devon chu a vit leh a, mahse a la thi lo. A tho a pawn step lama pana a bawk vak phei a, fit sawm panga thleng vel chu kawngkapui lam panin a bawk vak phei hman a, mahse a thlen hmain Darli chuan a bei leh a, he mipa naupang te hi ni khaw hre lo khan a awm nghal mai miah lo, a thi nghal mai lo bawk ang, amah a vit tu pawh a hmu ang a, a hlau hle bawk ang. Darli chuan amah an rinhlelhna tur te chu tih bo a tum tan ta a, choka chemte chuan a nghawng a zai a, a ban nen. Darli hian mi zawng zawng hlauh chu thlenga an tawng anga sawi tumin tu emaw a rawn lut ruh a, an chhungkua a rawn bei a, zan laiah a rawn that ringawt tiin a pasal a au ta vak a. Mang an hmel takin an pa a rawn tlan vat a, Darli chu 911 call nghal vat turin a ti a. An fapa pakhat zawk, Damon zawk chu a la thi lo va, a la thaw a, a taksa chuan nung leh turin a bei mek a ni. Darli chuan 911 chu call ta a, 911 rawn call thin tu dangte nen pawh a call dan a tawngkam hi a danglam hle. A mang an leh hlauhthawnna thute chu a sawi lem lo va, Hmanhmawh taka kal tur pawn a ti lo. Finger print evidence awm thei te a sawi zung zung mai a. Heng hi mipa ngai tan chuan 911 an call meuh tawh chuan an sawi ve ngai lo a ni. An chunga thil thleng tlem a zawng bakah rawn kal vat vat turin an ngen char char thin a ni a. Darli erawh hi chu a tawng tam mah mah. Tual thahna rapthlak tak chuan Rowlett khawmite chu a thawng tak zet a, mak leh zel deuh chu media hmaa a naupang pahnih thi ta te nu Darli che vel hi a ni. Hetia an thih atanga kar khat a liam hian an fa upa zawk kum sarihna birthday a lo ni a, Darli hian an thlahna birthday lawm a rawt a. He birthday an fa an chan tak birthday an lawmna a Darli awmdan hi lawm mahni fa pahnih lai chan zo chiah a ni a. Kar khat chiah la liam. A fate birthday ah hian a hlim hle. A nui a, video ten cover in a hmel thaw vek tak hi hmuh hmaih thei a ni lo. A inchei dan lah chu zahawm lem lo tak a ni lehnghal. He case a investigators te pawh hian naupang thi ta te nu che zia hi an hrethiam thei lo va, an ringhlel tawh. Crime scene unit a commander David chuan thil hi a dik thei lo. Ni 13 vel chu an thihna hmun an in leh a chheh velah hian hun kan hmang tawh a, Darli thusawi nen hian a inmil thei lo, a ti a. A tawpah chuan he mi ina luh ruka tualthah case hi lem channa mai a ni, an ti ta. An in kawngka a puan lang tlang, screen, an a vuah te chu hmanhmawh lo taka zai kak a ni. Ti piana uluk taka zai thler a ni a, hei hi mi ina lut ru chet dan a ni thei lo hrim hrim. Darli khan an ina lut ru kha a um niin a sawi bawk a, choka ah ke lawngin a tlan ngei tur a ni a, choka ah khan darthlalang keh a awm nuai a, Darli keh ah hian hliam pakhat mah a awm lo. Chemte tual thahna ber pawh an chhungkaw chemte a ni a, Darli khan a um si chuan tinge chem kha ina lut ru pa khan a ken loh theih? Darli khan a um chuan inven nan pawh A ken mek chemte chu ken awm tak a ni. Mahse chemte kha a paih a, a tlan ringawt tihna a mi? Crime scene pawh rinhlelh awm tawh nak a laiin Darli hliam te pawh a nep em em a, a fate pahnih kut thlakna erawh chu na tak a ni ve ve. Darli chu a tawpah chuan man a ni ta tho tho. A kal bo rei thei hauh lo. A fate pahnih a thah avanga thiam loh changin. Darli hi thi tura a chungthu rel a ni. An pa, Darren, erawh chuan a nupui Darli tih a nih ring thei lova, trial chhung pawhin a nupui tan a awm reng a, mahse, awmzia a awm chuang lo. Court-a hremna tur an puan dawn lai vel te chuan Darli hmaah chuan a fapa te pahnih thlalak chu a hmuh turin tar kher a ni. Darli hi nu rapthlak tak, nu ni si, nu ni tura la inpeih lo a ni ber. Fate pawh phur rit a ngai, a harsatna, a phur rit chinfel nan thil rapthlak tak tih hreh lo hian an tihhlum hun nghakin tan inah hun a hmang mek a ni. Engtin nge i zan mu lai i tho a, i fate pahnih i thah tawp theih le Darli? Pasal neia fa nei thei bawk chu hmeichhia te hi an ni. Fa hmel an hmuh chuan hmangaihna in an luang liam thin. Mahse hmeichhe thenkhat tan erawh chuan a lo ni ve hauh lo a nih hi. A bik takin Darli tan hian. Tunah chuan an thlalak tak tak te ka rawn ti lang ang.